August ni 23 eitur hrisel rawngbawlna tlai lam a lo niin zirtirte chu a hnenah an lo kal a, hei hi thlaler hmun a ni a, khua pawh a lo tlai ta si a, khuaah te kalin an tan eitur an lei theihna turin mipuite hi kal tir ta che an ti a. Isua erawh chuan an hnenah, An kal bo ngai lo ve, nangmahnin eitur pe rawh u a ti a. Mathai bung 14 chang 15 leh chang 16. Eitur hrisel buatsaihna lama inhmangte hnenah he thu hi thahnem ngai taka sawi ka duh a. Kan chaw dawrah te, ei siamna hmun leh eitur buatsaihna peng hrang tinrengah te hian tihdan hrang hlak a awm tur a ni. He hna hi Lalpa hnena mahni la inhlan ve lo ten chanchin tha eng an hmuh theihna tur hmanrua hman tur a ni. Heng eitur lam khawihtute hian rilṭam sang nga laite hnena hnianghnar taka eitur petu hnen aṭangin nitinin thurawn la ṭhin sela. Sum leh pai lama hlauh a awm lohna turin kan dawr leh eitur siamna hmuna hna te chu kalpui ni rawh se. Hetiang lam hna hi phur taka thawh tur a ni tih kan theihnghilh mai tur a ni lo. Hlemhletna huhang chu thlawh fai vek tur a ni. Hlawkna tel turin kan thawk zui zel tur a ni. Mahse, heng rel dikna, zahngaihna leh Pathian hmangaihna thupuite hi kan kalpui si loh chuan he hna hian eng tangkaina nge a neih chuan ang? Thlarau lam thil a finvarna thlen lo, an thlarau lam chaw thu chu chelh tura buatsaih an nih chuan si loh chuan he hnathawh chhunzawmna hian eng tangkaina nge a nei ang ni? He hna nena inkaihhnawih reng rengah chuan Mi kan tawh apiang ten van lam chhuak thu tak te chu an ngaihven theih nana ngaihsak tha turin ngenna hmanhmawh tak kan siam tur a ni. Hriselna ei siamna hmuna thawk turin a hunah leh a hun lovah pawh thu tak lama mite rilru tihvarsak tura mitling rawih tur a ni. Sawi hun leh ngawih hun hrethiam tur chuan finna bik neih a ngai thin a, thlarau lama hriatthiamna dilin thawktu tin te chu nasa takin tawngtai rawh se.